Kha kum sawmriatna ni a lo ni ta a, kha kha hall lo lawm a, tah khan kal a. Tin, Zohmun Kawl khi a pianna khua ni bawk, sipai pawl a lo rinna khua ni bawk, officer a chhuahna khua ni bawk kha a lo ni a. Zohmun khua khian an ngaina em em ve a, pa hi. Chuvangin a thih pawh khan a kum leh khan Kawlin a lung a lo phun pawhin min phun khalh daih mai a, a ti ropui hle a. Uvennia pawh hian amah hriat reng reng emaw han tih an duh em em a, mahse thil han tih theih vak an nei lo va, court te an ni avangin a hmingin amah hriat reng atan tiin thil ziak an rawn thawn a, nakinah a nau ziak chuan chu min chhiar chhuah sak sela a ti bawk a. Tichuan Vanlai thil te Vawimia hian rilruah a lut lo thei lo a ni. Khang zawng zawng te kha thil liam tawh hnu ngaihtuahna tur lo tak ni mah sela rilruah hian a awm a. Ngaihtuah a leng hle. Chuvangin khawngaih takin tlawmngai takin Vawimia hian thlarau lam malsawmna lo thleng turin hlim takin zaikhawm ila tih hi kan duh a ni. Chuvangin khawvel lam thil kha chu khawvel lam ah kal sela, Pathian thlarau lam thirin in takin nilengin min zaipui la tih kha kan duh a, kan han insawm bawk a ni a. Chuvangin hemi huna lo kal ta sa sa taima takin, tlawmngai takin nileng min zaipui turin kan insawm bawk a ni. Chuvangin chung chu kan han sawi duh a, thil tam tak sawi tur tam mahse, Kan sawisel lo, kan lawm em em vawi ngei hian kan nu leh pa te chungchang deuh hun tawh min rawn hmanpuitute zawng zawng chungah hian tumah a bik thum lovin thil zak lai chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan han puang ang e. Awle, chu chu duh tawk mai maw? Kan ngaithla a, tunah chuan Pathian fakna hla solo kan ngaithla ang a, duhsaka Mehzawr Pumte tupa helai hian lo kal sela a tha nge. Chumi zawh chuan chhungkaw aiawhin zuia thusawiina a rawn inzui nghal dawn nia. Mi hrei chui chu le zual pa kar leng Oi hrei chui zual pa lova arangi vei pui Aw ka lei nun a hlu ber ka chang ta e Min kalsan ta hrilh ka hai em e Nutiang min chhun mual i liam ta Aw le rai ra riang kan lal hman Cha tuanin a hruai ang che. Tinkim dawnin i hrai riang lung a awi thei lo. Sialpui no ngai anga hrai chawi ta daih tha lai. Khua rei chang mahse nghilh ni ka nei lo vang. Pum sul lo vei duh thu ai ang chang thei la. Chhungkim te a zar vai anga nui zai ang rel kha. Ding thar leh thiamin nui zai rel leh ila. Min kalsan ta hrilh ka hai em e. Nutiang min chhun mual liam ta aw le rai ra riang kan lal hman za tuanin. hruai ang che. Ka hawi vel a, kan zo tlang leh kan run hmun. Kar a hla e, Jordan lui ral lal Immanuel. Siam khawpui hlun leh ram thar i thleng ta maw? Min kalsam ta hrilh ka hai em em. Nutiang min chhawn mual i liam ta, aw le rai rai riang kan lalpan. Chatuanin a hruai ang che. Ka lawm e. Ka pa hun hman lung ber ang hun na hun kan lo thleng ta reng mai a, lung thlak hle a. He hun hi hun rei tak atang khan kan lo thlir a, buatsaihna tam tak te kan lo nei a. Chutichuan vawiinah hian Pathianin Hun tak kan ruat a, hmang thei tura hun tha te, remchana te min a pek avangin Pathian hian an lawm thu awm se la. Chuan vawiina nungphunna hun min hmanpui tura min hmangaihtute zawng zawng chhungkhat leh rual tha te, hriat tha te leh a rawngbawlpui te zawng zawng Local te in vaiin Isua Krista min sipai ka buk chu a ni. Chuan he hun hman min hmanpui te pawh kan lo nei mai thei a, hrang hrang ho hi hriat loh te pawh kan lo nei ve ta nual a, hrang hlui ho chu kan hre deuh zel a. Chutiangah chuanin amah ngaina tur ten a hun tawp kan siam a ni tih hi lo hre ve teh se tih kan sem a. Chuanin tunah hian ngai pawimawh chumi hun chu ngai pawimawhin Hei Aizawl atang te leh khaw hrang hrang atangin hei Zohmun atangin ka umawi te an lo kal a, Aizawl atangin mi engemaw zat an kal a, Zohmun atangin te Kalsang atang te Thingdawl atang te Bilkhawthlir te Vairengte atang ten chutiang chuanin vawiinah hian kan kal khawm a ni a. Tin, hei retire officer ho phei chuanin ni dangah an tih ngai miah lo ti mai ang. Midang chungah pawh an tih ngai lo. Lungphunna aiawh te rawn siamin an thawhlawm thawh sa te thawh tlem te te thawh khawm sa a motor kal manah te senso tam tak sengin vawiinah hian hei mi engemaw zat an lo kal thei hi a kal lawm tak meuh meuh a. A vui ni pawh khanin officer hmel kha kan hmu hnem a, retire hmel kan hmu, active hmel kan hmu, active service lai hmel kan hmu bawk a. Chuvang chuan vawiin ni hetianga a rawn pawlpui te ngei kan hun an hun a hun a nung min rawn hmanpui leh hi kan lawm tak meuh meuh a. Tin, Aizawl lam atangin kan thian tha te.